Awle, tun thumah chuan Champhai District-ah ruang chhar a ni leh a, a mak mawlh mawlh thin khawp mai a, Mizoram Kristian ramah hian kan hun tawn mek hi a rapthlak a ni. Laldin Lian kum 40 thih chhan accident electric veng Champhai ruang chhar a inti a, Champhai Vengsang a khawsa mek niin Vengsang yma branch hruaitute leh electric veng branch yma hruaitute engtin nge a ruang hi an chhar dan te eng mi leh sa nge a nih tih te kan hre dawn a ni. Tunah thlirin i lo ngaithla ang. Vengsang branch yma hruaitu Pu Muantea biakna i lo nei ang. Aw i maw? Aw. I electric veng khumi Bazar thlang lawk step chhuk thla deuhah khuan khulaiah khuan in tawp ber an ti. Chu chu mi in hnuai luh thlak dawnah hian bawkkhup zawng hian a lo awm a an ti a maw? In neitute kha sawikham leng chhuak an nia chuan ih zan dar sawm vel an haw kha tikhan a lo let reng ta sia. Anni phei chuan ih kan chhungte turah kan ngai a, kan pa te hi zu in te an awm ve si a tih khan an kha an han kuai let tur kha a lo ni si lo kha thenawm khawveng an han inpun a UMA te an inpun khawm a maw electric UMA chuan khulai chuan a lo chat tha der tawh a chal velah te khan kha hliam te kha a awm ve deuh a a insawhna kha maw. Eng emaw kut thlak vel chu a nih hmel lo a mi? A nih hmel loh ah chuan an ngai. Aw, chuan amah hi eng ang mi nge han ti mai la? Amah hi. I zu te in ve thin em? Aw, damdawi ti te ania, nikum lamah khan hemi kan veng UMA, Vengsang UMA leh an chhungte tangkawp khan home ah kan dah maw ti an ti a. Chu chu thla hmasa khan a lo tlan chhuak a. Chuan in hi chu rawn tlawh zeuh a mahse Aizawl lamah haw thla rawh i nu bulah te an lo ti a. Tlaia a ruang han te hi u te an nia maw? Chu chu mahse haw thla loin tin a lo tap tal vel a ni. Aw, a va zial ve. Anga ruang kha i nghat inan maw? Aw, hetah hian chuan thlan mual an vui ang. Umm umm umm, a nih chu a zia lo hle mai a. Aw, ni e, zia lo khawp mai hei. Awle, inbiakna hun tha te min siam a kan lawm e. Awle, keini pawh kan lawm e. Electric Veng Branch in a ruang hi an lo bawihsawm a ni a, engtin nge he thil hi a thlen dan? Pu Vitea, Electric Veng Branch hruaitu biakna i lo nei ve leh ang. Nizanah electric vengah kha ruang inchhar niin kan lo hria a, engtin nge kha thila kha in zuk hmuh dan, in zuk bawihsawm dan vela kha? A in a chet sualna bul ti mai ila maw? Khami te kha an haw thla khan an zuk hmu a, anni kha chawhmeh zuar thin an nia. Aw chuan anni khan an haw thla kha an chawhmeh an buaipui haw thla khan an lo hmu an zuk hmu a. In kawt kai kha tia lo awm ringawt kha chu. Chuan phone light in an han chhun a, a lo thi buaih sia. Chu chu an thenawm a mi pudding nghet a a kan pun a chuan an ni pahnih khan an han en a, an han bawih sawm a. Tichuan a awmna kha rual rem lo lutuk a, a inneitute kawt Zonunsanga te kawtah khan an zawn chho kha nia maw? Chuan chu chu tikhan an thenawm vel khan an inhrilh khawm a, tichuan uaime hruaitute pawh min rawn hrilh a, chuan kan zuk lang thla a, chuan uaime hruaituten police lam kan phone nghal a, chuan kan zuk hmuh kha chuan Septea, Doctor Septea kha a lo awm a, kan Kum chak pa kha maw? Chuan ani khan an lo en vel a, thaw vel te an lo tih khan a, beisei awm awm tawh lo anih hi a ti a. Tichuan police lo thlen hma chuan engmah kan khawih ngam tawh lo va. Tichuan police lo thlen kha kan nghak ta ngawr ngawr mai a ni. Ruihtheih thil timi a nih hmel em amah kha? A, amah kha kan hriat miau lo avangin kan han inrawn khawm thin a, tunge ni ang aw kan han tia tichuan drop in centre lama an hotu helaia Rokunga section leader tlangval Remmawi te ho te khan rawn thleng phei a, kan yma committee member te an ni an ni kha an rawn thleng phei a, an ni khan an en khan a Hina a lo bawh deuh zui avang khan tu nge a nih chiah pawh hi kan vat hre bik lo ve mawle an ti a, an ni pawh khan kan hmuh thin nem te kan inpiak khan an inzawt a. In chheh vel ami leh khatiang vel te rawn kal ho a kha kan la hmuh ngai pawh ni lo i a te kha kan tia tikhan a nih dan chu ni deuh mai. Dan ang zat bawr vel nge? Min rawn biak tak kha dar 11 A ri tawh angem aw sana ka lo en chiah lo maw? Aw chuan kan zuk thleng thla kha a ni ta min rawn biak atanga minute sawm velah kan thleng a nih chu. Chuan chu mu turin kan lo inruahman tawh a, mut kawr te kan lo ha tawh a, chuan kan han inha thla leh a, chuan kan han kal a tikhan chu chu kan dinhmun chu ni deuh ber mai. Aw awle awle a ni aw inbiakna hun tha min siam a ka lawm e. Awle awle. Eh chuan Chuanin a bawkhup i mi an hmu a. Ka hre lo. Kha khami va luhna ah chiah khan a kalkawngah a lo awm an ti. A lo bawk tawp an maw? A niang. A thisen vel hi an tifai tawh a ni maw? An tifai ang. Helai inah hian a leng dawn tihna nge enge awmzia? Hmarcha te kha a ak teuh an tia maw? Aw. Hmarcha kha a zawrh dawn a niang. Eh. Chawhmeh zuar an nia maw khalai a mi kha va luh theih ah khan chawhmeh zuar an an awm a. A niang. Umm. A nih chu a zia lo hle mai. An rawn zawm chhuak a maw? Aw. A thim si a. A zia lo thin khawp mai Mizoram district hrang hrangah ruihtheih thil a hluar em em a chutih rualin a khawihtute pawn sim an tum chuang lo a mihring kan nunna hi a hlu a misual kan ni emaw mifel kan ni emaw amaherawhchu nun dan phung pangngaia kan nung lo anih chuan kan thih hun lovah hian kan thi leh nawlh nawlh thin a ni a a zia lo khawp mai. Pu Laldinliana a lei nat awm tak zet a ni. Chutih rualin a kalsan tak a chung leh kuate Pathian thlamuanna a tharin in lo chang dawn nia.